ole ka thon thu chiar lo ngai thla tu te ama sa in che bai le fe kule thon thu ka record lai hian ka fa te thom beng cheng te hria tur lo ve le thina min lo she thiam sham turin ka ngen chewa ate ber phei he chu note mai alani wangin han khabe le thei ani chi lawa chu wang chuan thom beng cheng le ngai mu om deuh te alo omani puin min lo she thiam sham thin turin ka han ngen ma sale chewani e mala hian gлекот lal rama chuan sipai huai sen tak mai David a hi a oma David a chu lalta na na thok tu ni in sipai ho zong te ho tu ber ani a ama chu sipai huai sen tak mai ani ba ka chuan tlangwal fel le ngil nei tak mai ani tel boka wangin lal mai ba ka chuan andal ram chunga mi zong te po chuan an ngai na in an za em vekani chutiang ang mi zia thatak mai ani wang chuan David a chu an lal rama mi zong te chuan an ngai na em veka no pang ho te chuan an nga changin an puitlin huna pu David a ang ni ve chu an chaka nu le pa te poin David a ang fa pa ni chu an chak le boka ma si an jinga chuan ama ngai na lo tu le thiklat mai tu hi a oma chu a unaupa ngei mai ani a aming chu Denise ani in a unaupa in lalba ka anlal rama mi puite du sakna le ngai nat alo em big reng mai chu alo ngai mo in a thik em reng mai ani Denise chu David naw ni ma si David ang chuan a huai chen velawa David anga mingil nei le midang te chunga thachua tla thin mi ani velo boka wang chuan mi te po chuan an ngai na ve mi alavani a unaupa in alaka ril put mangte sheve vek thoma si David ai ro chuan anaw Denise chunga chuan ril ru tha le koi apu ve ngai reng lawa a unaupa Denise chu englai mai po chuan adua tin angai sak em reng thin ani David a chuan anaw Denise chu a mangai awang chuan anna thuna changa a ho ve le te chuan anaw tan chuan ei tur te a siam sak le ngal wat thina ma si chutia a u in du sak taka ei tur a siam sak te po chu Denise chuan lo ei sak du lovin pintana te alu tau khum hong zel thin ani ni khat chu lal chuan David a chu lalina kovin a huai sen na lo manatan lo manjo pui tak mai hi apileta a chu mi pui zong te chuan lo shat pui ve in mitin chuan an lom pui tlang em veka ma si nidang ang tho chuan a unaupa Denise ro chuan alom pui lo mai po ni lovin a unaupa in lan he na changa du sakna le lo manjo pui tak mai a handong le bik chu alo thik le ngal em thungani chuwang chuan a unaupa in lo man adong lai po chu en ve thei to lovin ama chau chuan anina chuan a honga in chung a thlen ve le chuan a unaupa a thikna wanga a thinur na te chu in chum zo lovin anin chung bungrua te chu a paidar chum maya hetiang ring anun man hi ka pe to lovani ka unaupa hlimthla a lo chen ve hi ka thlin to love chuwang chuan he in atang hian ka kalchua angai ni ka unaupa hlataka ka umangai ti in ama chuan ain sho sawak waka ti chuan a unaupa Devita ina alo ho ma chuan anina tang chuan kalchuakin anlal ramachanga hlataka chuan kalbo atum ta ni ti chuan a sakor chunga chuangin an chen omlal ram lampan chuan akal chuak ta a ram hnuaya ni ngemaw za takal hnuwa chuan alo chaw ta a chuwang chuan ram hnuai pakhat avathlen chuan chulai hmuna chuan chulha dam a ril ruk ta a sakor atang chuan chukin thingbuk hnuaya chuan a thu chul ha dam ta ni a unaupa hlat taka thei ta ka wang chuan Denise chu a tho a veng ril ru hle maya tuna chuan
ka unaupa David a chanchin ka hriat angai to don lova anuam to don hle mai lalmai ba ka mipui zong te po in englai mai po in an fak cham chi riang mai chi ama fak na ringot ka ngai thla a tu man min fak ve du bok si lo chuwang chuan ka unaupa hi ka huani lalle midang ten an fak na tongkam te ka hri phak to lo tur hi kalomani tiin ama chuan aphun mol mola chuti lai chuan abul maya khonwar lo om chuan amit alata hle maya chu khonwar chu rangkachak rong ni in atlet sep boka wang chuan Denise chuan makati in hriat chian achak ta em a chu rangkachak rong khonwar chu aku chuan la in ngun takin ahan en wangwanga alandan chuan aruak ang hle mai man tangkai na tur a wang don lawani hi ma se a hmel landan te hi amoi reu em awang hian tangkai na te pu alani ma na khuwa ka thlen huna bazara shalna tur ka zonganga aman chuan thil dang ka mamote ka le thei mai thei chin ti in angai tua ta a ti chuan chu khonwar chu uluk taka a en wangwang nuwa chuan a iptea chuan ada thata ni chumi nuwa chuan a rila alo tram tak dewa wang chuan ei tur zong turin akal chuak ta a mun pakhata chuan epul lo ra hi awa muta hlau maya epul ra te chu ai khop ni a rin te alo nuwa chuan a chulna thingbuk omna lampan chuan akir le ta ni thingkung hnuaya thuwa epul ai molmol lai chuan khoilai emo tang chuan ama ko tu o hi a hreta a chu o chuan master khungain epul kha minlo etir ve ti karila chamania o ti in aron soi tamaya Denise chu makti in ahan hoi kwal vela ma se tu ma a mulawa wang chuan tu nge ni tu na o ka hriat kha tu o nge ni ti in ahan rong chuak lol maya chu vele chuan o chuan master keima kani e keima ichia hlo kani hi karila chamani chuwang chuan khungain minlo chhuat tirla e turte min hani tir ve ti chutianga kachunga itini pho chuan ithil du piang ka ti sakve thungdon che nia ti in aron soi le ta a Denise chuan o lo chuan a chu hriatuma ahan hoi kwa level chuan chu o chu a bek chunga changa lo chuak ani ti chu a hri thei ta ni Denise chuan kamu mang chu ni em lo mu tia tong nuwa chungin a bek chu ahan hai ta a bek chunga chang chuan khonwar a hmaluka chhar chu ahan la chuaka khonwar chu ngun takin ahan en wangwanga hello tunge na china minron bia kha ti in chu khonwar chunga chuan mi tu emo thlarawa omani ringin ahan betangot maya chu vele chuan khonwar chunga chang chuan o hian keima kani e ma sar ti in arun chang le ta a Denise chu makti le angai na shilo tak chunga mengphok chungin engtin mo tunge helai chunga hian om ti in makti takin ahan rong chuak vele hlol maya khonwar chunga chang chuan o hian keima kani lo ma sar lungai ma da che ichia hlo kani e he khonwar hi apon lama khan hannuai la ti chuan a chunga chang hian kalo chuak thei mai don ani ti in aron soi vele ta a Denise chuan lau thong ril ru deuh chung le makti deuh tak chung chuan ma che kala chuak che ni chuan engtin nge min tin alawang ti ka hria thei ta kang ti in alo zo ta khonwar chunga chang chuan o chuan a chan chu khonwar nei tu hi enimiau to lom khonwar nei tu hi chu kama sar ani zela wangin kama sar chu engti kong ma in ke chuan katina don lawani ti in aron changa ti chuan Denise chu ahanin ngai tua ta wangwanga ti chin ringot chu apoi don hle ne mole min tina thei chuang na ti in angai tua ve ta a ti chuan khonwar chu ahan nuai china chumi hnu rei lo te a chuan khonwar chunga chang chuan mei khu rong tak deuh tak mai hi aron chuaka
chu mei khu chu ji ni hringa arun chang ta ni Denise chuan makti em chungin chu ji ni hring chu alo en ringa ji ni chuan Denise hnena chuan mazar min chhuatir awangin kalume karil jam tu lu tukania u khongain apple te kha kalo e thiangim tiin Denise hnena chuan apple chu e a handil ta a Denise chuan ole e ta che tiin alo riat ni ani a ti chuan ji ni chuan reilo te chungin apple te chu a e zau ta vek mai ani apple te ai zo nuwa chuan ji ni chuan Denise hnena chuan ole mazar tuna chuan ka thil du te min ti hlotlin sak to boka enge thil du chu min han shil ve to thung ta che reilo te chungin I thil du te chu ka ti hlotlin sak ngal don che nia ati a Denise chu reilo te a hanin ngai to deuh wang nuwa chuan ji ni hnena chuan in ro pui tak mai a chunga khovela thil hlutin reng te omna lalmeu po ina ani pha ngai reng lo tur chu ka du ni ti in a soita a ji ni chuan ole I thil du te chu ti pui tlinin a om nga lang ti a lo changin reilo te a chuan mei khu hi aron oma mei khu chu aral vele chuan an ma zona chuan in ro pui em mai rang ka chak rong hi alo om ngal to mai ani chu in chu aro pui mai ba ka chuan amoin alan dan te chu adang lambik em maya abul vela te chuan thingkung hring moi tak mai te hi lo om ngalin chung thingkung bul vela te chuan sawa te hi an lo thlok neu hlom mai boka Denise chuan makati in alom em a atak nge ni hi engtin nge atak takin alo thlen thei jok le tin atong chuak hlol maya chu vele chuan ji ni chuan ni ema char engkim kati sak thei che ti ka hril to che kha ole tuna chuan I thil du dang min han hril le te le tiin Denise hnena chuan a han soi le ta a Denise chuan reipo in ngai twalawin lal fanula na I kabula lo cheng turing kadu ni ati a ji ni chuan ma che ma zar chu thil chu ka ti ni chuan lal fanula nai chu ka ru bo ti na ni do na chin chu tiang thil ti tur chuan min du tak meu mo ti in alo zota Denise chuan o te reng mai karil ru zong in chu ka soyani a chan chu ka unaupa laka phuba kalak theina tur ani wang ani e ka unaupa chuan lal fanula na I adu zia ka hria chian awangin lal fanula nai chu kala bo ani chuan riluna takin aum duna chu ka du thu cham ani e ti in ji ni chu alo changa ji ni chuan ole ni ro che chu I du dan ani chuan ka ti hlotlin sakang che ti in asoya chu tianga asoi zo nuwa chuan mei khu na chatak mai hi lo om le in mit khap kar le ka chuan ji ni chu lal fanula nai chen na lal in ro pui tak mai bula chuan alo om reng to ni ti chuan ji ni chu lal fanula nai pintana chuan alu juta a lal fanula nai chu alo mutui hle maya chu hun chu atan hun rem chang takani ti ji ni chuan hria in lal fanula nai chu a magic thil ti te na mang chuan chulai huna chang chuan ala bota a ma che chu vele chuan lal fanula na I chia hlo nula chu lal fanula na I pindan chunga chuan arun lut ve chi a ji ni a hmu chuan a hlo em awangin ring takin a che ta chel chul maya ji ni po chuan alo hlau thong ve hle boka ti chuan chia hlo nula chu lal fanula nai pindan atang chuan man mo taka tlan chuakin sipai hote chanpui turin awangen ta ni ma che pindan chunga sipai hote anlo lu ma chuan ji ni chuan akut chu a han tiri zewa chu vele chuan ama chu me khuwa lo chang le in
chu pindan atang chuan a inti bo le ta ni David ale sipai dang te chu lal fanula nai pindana chuan manmo takin anrun tlan luta ma chi alo tlai lutuk man to a ji ni le lal fanula nai chu mo tu reng reng an lo om to lawani chu ti lai chuan denisa in lama ve thung chuan ji ni le lal fanula nai chu anrun lang ve le ta a lal fanula na I muhil tuilai arun har chuan a pindan chunga alo mumia alawani ti chu arun sheta ngala makti le shilhai tak chung chuan khuilai mun nge ko na hi engthil nge ka chunga hian thling ti in arun tung chuaka jini chuan lal fanula nai ne na chuan min shethiam sham ro lal fanu kama sarin helai muna hian shwai dur che in thu min petlatani ti in alo changa lal fanula nai chuan ma char ani chuan nang hi jini tak takini em ti in makti le lau thong me tak chung chuan alo zota chuti lai chuan pindan chunga chuan denisa chu arun lut ve ta a inti thei taka akut chu ronbeng chungin kalau lo ma che lal fanu nge ka sal tang ti in ka kau jok don che ti in arun nui vel ham hama lal fanu lana in chulai muna denisa mel a han mule ta zel chu mak atina azwal ema denis nangmo engthil nge thleng hi chuan kalaka hian engthil nge du inei ti in alo zota denisa chuan nui de hwa chung chuan engthil nge thleng I shedu mo helai muna hian karubo che ti hi ila shelo ti neim ni hetiang thil ka ti na chan chu David ale glekot ram chunga mi pui zong zong te zirtir na pe kadu wangani e ti in ti thei takin lal fanula nai ne na chuan asui le ta a lal fanula nai chuan angai na shia lo mel em mai hian zirtir na ani chu engi omzia ti in alo zod le a chu ti lai chuan lal in lama ve thong chuan lal fanula na I rukbo ani wang chuan lal chu alungai ema David a chuan lal ne na chuan lal ber khongai in lungai lutuk lo sham te lal fanula nai chu lalina hian karun shwai le sakli em ang che ati a lal chuan ma che David nang me po in engthil nge iti the te lulang ni ka fanula nai chu jini in arubo valum chu wang chuan engma ti the kan ne lawani ti in lungai takin asoi le ta a David a chuan aku chuan thilenge mo hi run lek chua pa in lal ne na chuan hemi mang hian mule he kompas hian thil engkim a she theyani chu wang chuan lal fanula na I rubo tu chu jini po ni ma che he kompas mang hian khoilai muna nge kan che chuak thei don ani ti pa in lal chu athil ken chu a han entir ve ta a ti chuan chu kompas chuan thil pakhat hi arun kok ta wa a David a chuan lal ne na chuan he hi a omzia chu tuna hian lal fanula nai chu alban jam hnuaya a ummek ti na ni e ti in asuita a lal chuan be se na alo nei thar ve le ta a David a ne na chuan ole David kavan lom takiem nangma wangin ka fanula nai chu ka mule le the nge hi ka be se ani tuna hian alban jam hnuaya chuan vakal ngal ula ka fanula nai chu minron shwai ho sak nge yang che chuan ka fanu rubo ngam tu chu tunge ni ron shwai ho nge bokla ani chuan aphu tok shemna a nge bokang ti in asoita a ti chuan David a chuan sipai hote a shwaya lal fanula na I shwai le tur chuan alban jam hnuai omna lampan chuan ankal chuak ta ni chuti lai chuan ram hnuaya denisa in lama ve thung chuan lal fanula nai chuan denisa ne na chuan denis ithu soi chu ka ban she thiam lo tak em I unaupa David a shem I du wanga ke min rubo hian enge in zom na nei ti in alo zot ve le me ka
Denise a chuan a chan chu ka unaupa David a chuan a hmangai che wangin ka rubo che ni ti a hria thuna chuan rilruna takin a pha don ani alo ti a chu thu chu a han hria chuan lal fanula nai chu alum ta hle maya ruk bawani ti po chu a hri changlo ta hiala Denise a hne na chuan Denise kavan lom takem keipo in David a chu naupang te kani lai chang to in kalong hmangai reng to chin chudiang thu min silawang chuan ichunga hian kalom hle mai miril ru thatak mai ni himole ati a chu chuan Denise chu alo ti thin urve hle thunga engtin mo ril ru thatak ti ten min soi ve le lo ke hi ka ril ru tha ozong lo ve abik takin ka unaupa David a chunga lekphe chuan ka ril ru hi huat na le khak na in a khat chu kani tuna chuan ka kuta yom to mia wa wangin ipa lan hne na chuan alal ram le nangma hi in thleng pui turin ka hril don ani ipa in alal ram le nang hi min in thleng pui huna chuan ke hi lal ber kani tonga chuti huna chuan ka unaupa David a chu manin tanina ka khung to don ani tin in ti thei taka nui huwa chungin asui le tani lal fanula nai chuan Denise hne na chuan Denise nang hian ingai tua chiang lo deu ni in ka hria e unaupa hi engtin nge i do thei te lulang ni he khovel pumpuya po hian e unaupa anga mi hwai chen le thil ti thei tu ma anum chi lawa alo ti a chu vele chuan ji ni chuan hey lal fanu ichung kam kha phim khur deu ti kama sar hi iza lo ma devani alo ti ve a lal fanula nai chuan nang hian za thi tong kam te isoi ve ngamamu nang po hi aruka kapin dana lo lu tin kamu hil tui lai min ru chua kani lom ni chu in za lo na nasatak mai ani sin ti in alo changa Denise chuan thinrim tak mai hian in pani khan lo in hial ve chen lo te u helai hmuna hian thil tum ro pui tak mai neya thil ti kani hi in shilavim ni chuwang chuan ngoi to te u alo ti vin lura chuti lai chuan pindan tukver chu arun ri roka achunga chuan David a chu shui mangin arun wailu ta a lal fanula nai chu ron pan ngalin a hne na chuan karun tlai dewani lal fanu khonga in min che thia mangche ilo tha em ti in zona arun zot ngal mol mola lal fanula nai chuan o ka chalu tu kalom ti in lim takin alo changa David a chuan pindan chung mundang a han en chuan a unaupa Denise le ji ni lo ding tlang ring mai chu awa mu ve ta a chuta chuan makti in aming phok ta on maya a unaupa Denise hne na chuan Denise nangbo engtin nge helai hmuna hian iom thei chu enge thilom zia hi kawan hre thiam lo ve ti in a han zota Denise a chuan in thiam lo na nei map lawa a unaupa David a chu lo en chungin a chan chu keima hi lal fanula na i ruk bo tir tu chu kani e ti in alo changa Denise a chuan engtin mo chu engwanga ti nge ni ti in alo zot wata Denise a chuan a chan chu nang hi ka huat em wang che ni nangma le nangma ngai sang em tu te mi pui ho te po hi anwa yin ka hove kani kan lal le mi pui zong ten nang hi an pathian ang maya bia che in an ngai sang em che a ma che ke ero chu tu man min ngai sang lo mai po ni lovin mi ngai sak po ka lo ve mia lo chu ni hi nang hian kanun hi iti cheve kani chuwang chuan ka hwa che ni ka hotak zet che ni ati tamol mol maya David a chuan ma che unaupa ke chuan ka hove lo che chin ka hmangai tak zet che ni alo ti a Denise a chuan min hmangai emo hmangai lo emo chuan ka tan hian omzia ani ve lo ve ji ni he ka unaupa David a hi man ro le ti in
Jenny hena chuan a unaupa David a chu man turin thu a pe zui ta ngala. Ma che Jenny chu a che son ta e lawa ngoi rengin ading ta reng ringot maya. Chu Denny sa chuan makati in thinrim tak mai hian Jenny ka thu soi chui shelavem ni ti in thu a han penon le ta a. Chuta chuan David a chuan damdap mai hian unaupa tuna chuan ithil ti hi atok tu e engma ti thei inei to lawani ka kompa chunga hi chuan he Jenny hian engma ti thei anei lawani ti in asoita a. Dennis a thinrim chu in sum zo to lovin a unaupa David a chu bei atum tamaya chu vele chuan sibai ho te chu ron tlan khomin Dennis a chu an ron man betta a. Ti chuan David a chuan rangkachak rong khon war chula in a chunga chuan Jenny chu ada lu le ta a. Lal fanula na hena chuan tuna chuan nangman kol thatong che ikuta hian a him bering ka ring ti pa in a peta a. Lal fanula na chuan David a chu lim taka lokwa vong chungin ka mangai che David a ti a. Ti chuan chuminia lala chuan David a le lal fanula na te sipai dang ho te le Dennis a te chu lalin lampan chuan an kir le ta ngalani. Ti chuan David a le lal fanula na ite sipai dang ho te le Dennis a te po chu lalina chuan an lu thau ta a. Lalin lal fanula na mel alo mo chuan lim takin alo kwa vong a. Chuminua chuan David alam chu hoi le in a hnena chuan David kalom lu toke o. Tuna po sipai hua zen le thachung chuang tak mai ini na iron tilang le ta ni hi. Ka fanula na i min ron shwai kir sak le wang hian I chunga kalom tak zetani. Chuan I unaupa Dennis a hi eng tianga shem turin nge min du le han soi ta che ti in a soi ta a. David a chuan lal hena chuan lal ber ka unaupa hi lal fanula na I rubo tu le thil ti swal tu ni ti chu ka shia a. Ani hian a thil ti wang hian shemna nasatak apu nge ni ti po kapome. Ma che ka unaupa hi ka mangai em a. Chu wang chuan eng shemna ma a chunga hian thleng turing ka du lawani. Khungai takin ngai dam sham la. Tun china chuan tu chunga ma hetiang thil thalau tak hi atile tu ngai lawang ti ka tia me ti in lal hena chuan a unaupa Dennis a chu ngai dam turin angin sakta ni. A unaupa in a mangai zia a han sia chuan Dennis a ril ru chu a hne in chirin a mit tui chu alwang zoi maya. David a ma chuan ching chi in ngai dam a dil ta a. Unaupa khungai in min ngai dam sha mang che o. I chunga hian ka chual em chung pu in nang chuan kalaka rilu thalau engma ilapu chuang lo ni hi. Mi zong in mi rau pui tak tia an sui che hi tuna hian adik zia ke pu in ka sheve ta e. Ka unaupa hi mi rau pui le mangai nanga tak mi chuan tak chu ilo ni nge ni hi ti in chir tak chung chuan a sui chuak ve ta a. David ate unau che zia chuan chulai muna zong te ril ro chu a hne em a. Lalpo chu local chuakin Dennis a hnena chuan Dennis tuna chuan iti chualte isha chuak ve ta e. Chu wangin ka shem don lo che a shem aya che lal sipaya ka rual ve thung to don che ni. Tuna chang chuan ka sipai rin tak ini ve to ang ti in a soi ta a. Ti chuan an zawai chuan an hlim tlang ta em a. Chumituk maya chuan David a le lal fanula nai te in na chu lalina chuan ro pui takin an buat sai ta a. David a le lal fanula nai te in na lompui tur chuan an laram chunga mi zong te chu an lo pung khoma. An chinga chuan Dennis a po chu telve in a unaupa in a mangai tak mai nupuya anei theita ka wang chuan ani po chuan thinlung zong in alo lompui ve hle ani. Ti chuan David a le Dennis a chu
unau in hmangai tak an lo ni chho ta zela Denise chuan a unaupa David chu engdin hmuna po ding ma chi itsikna rilru a puto ngai reng lawani ole ka thon thu chiar a to phlengai langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile kan thon thungai thlak tak te kha azir tirna nei thatak mai kha kan wain kan nuna zir chua cheu tumila kan unau te mo kan thian te mo po ni che midang te chunga thik na le itsikna rilru thalo tak mai kan puthian an mani nilawin ke mani zo kan in ki cheze la ni ti kan rilruwa kan wong ring thin don nia tuna chuan bible chang toite kalau chia le lokange thufing te bung somni pariat chang somni pangana thu hi miril ruduam chuan in be na achok chuaka lalpa arin na ngatu ero chu ti thawin a umang kan nuna engthil po lo thleng si pathiana rin na khatlat tu pathian lam en tlat tu le pathian be se tlat tu kan ni zela ni chuan har sa na le mang an na te po in min ne thei ngai don lawani